Chutih rual chuanin Pastor Peka nen chuan ka inletling thawk niin ka hria a, kei hi kum hnih pawh ka la thawk lo a, amaherawh chu mi panga ka vui tawh a ni. Pastor Peka chuanin thalai anga zia thu te a sawi a, tichuanin pathum hi ka vui loh an awm bawk a, nimin khan pakhat a boral thu min rawn hrilh leh bawk a ni. Intih theihna chi nge ka hre lo. Mi thihna khuman mu thih sual te hi vawi tam tak ka hmu tawh a, sawi tur a vang duh thei khawp mai. Amaherawhchu thil engkim kan ngaihtuah hian Pathian hian kan awmna tur hmun theuhah min lo dah a ni tih hi ka chiang em em a ni. Pastor Peka pawh a rawngbawlna te kan hmuh hian a awmna tur takah Pathian a dah niin ka hria a ni. Ka sikul kaipuite pawh hmun hrang hrangah ram dangah te pastor an ni tawh a, an chanchin te kan han sawi ho hian i awmna tur tak a nih kha kan inti thei zel a ni. Hei hi Pathian ropuina niin ka hria. Kei chu Pathianin upa deuh kara ka awm hi a tha niin a hria a niang. Pathian chungah pawh ka lawm khawp mai. He ka rawngbawlnaah hian kei pawh Pathianin a min awmpuina hi a chiang em em a. Hei hi chu ti rih suh min ti min tih chang te pawh hi tam tak a awm niin ka hria a ni. Pathian hi a tel ve a ni tih kha ka rawngbawlnaah hian sawi fiah hleih theih loh hian ka hria a ni. Chu chu ka rawngbawlna report ve a ni. E kei hi Tahan-ah sorkar sikula sikul ka kai a, vengchhakah khan a nia. Tichuanin kan sikulah chuan hmun Sang zawk leh nihna lian zawk ten kan sikul chu a khat tawkin a rawn tlawh thin a ni. Tichuan, chutia rawn tlawh dawn chuan kan zirtirtute chuanin sikul naupang zawng zawng te chu chu mi ni atana lo inpuahchah turin min hrilh lawk thin a. Chu mi ni ah chuanin chuta tangin chu mi chu rawn kal dawn a, chumi a nih vang chuanin kawr var leh kekawr hring i rawn ha tur a ni, an ti a. Tichuan, sikul huan te chu bawlhhlawh te kan lo chhar a, kan lo phiat fai a. Kan classroom te chu kan lo ti fai a, kan thei ang tawkin a lu buk deuhin an lu te an lo met a, kan kut tin thlengin kan lo hlep thin a ni. Awmzia chu chutiang hruaitute hmu tur chuanin kan thei ang tawkin kan lo inpuahchah a, kan lo intithianghlim tihna a ni chu. Vawiina kan thusawi tur hi i Pathian tawk turin inpaih rawh, inti thianghlimin tih thu hmangin kan sawi dawn a. Vawiinah chuanin chutiang ang zirtirtute tawk tur ni loin van Pathian kan tawh dawn avangin engtin nge kan lo intih thianghlim ang tih kan sawi dawn a ni. I lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu tun darkarah ngei hian Lalpa kan zingah rawn cheng leh tur che ni khawngaihna ka rawn dil nawn leh a ni. Kan sawi tur te i ropui nan nih theih nan leh i thlarau awmpuina ka chan theihna turin min chhandamtu Isua hming hi hnenah ka rawn hlan nawn leh. Lalte pahnihna bung 12 kan chhiar chuanin Israel chanchina Lungchhiat thlak ber kan hmu a, tah chuanin Davida'n a lo din tawh lalram chu a fapa Solomona khan a rawn neih chhunzawm a. Israel ram chu a vul mawi a, mite zah an kai em em a ni. Chutih lai chuanin Solomona chuanin fapa a nei a, a fapa hming chu Lal Rehoboama a ni a ni. Rehoboama chuanin chutia lal nihna a neih phat chuanin A mi zia tur chu chhinin a awm ta a ni. Mipuite chungah khan engtin nge ro a rel dawn? Tawngkam dang tak an sawi dawn chuanin Rehoboama leadership skill kha chhinin a awm a ni. Mahse, lungchhiat thlak takin mifing zawkte leh upa zawkte leh experience nei zawkte thurawn chu ngaithla duh loin naupang zawkte thu a ngaithla a. Israel ram chu hmelmah te vang ni loin leadership that lohna avangin a keh ta phawk mai a ni, a phel ta a nih chu. Tichuanin hmar lamah chuanin Israel hnam sawmte chu an kal bo a. Chu chu Israel kan ti a, a chang chuan kan Bible hian Ephraim mite tih pawhin a sawi bawk a Mizo ah chuan. Tichuanin Jerusalem ah chuan Juda mite leh Benjamina thlahte chu an awm a ni. Tichuanin chutia a inthen tak hnu chuanin heta hmar lama an hruaitu Rehoboam, Jeroboama chuanin khang a mite kha Jerusalem ah an kal leng a, Pathian be turin chutia an kal an kal chuanin Ka lakah hian an hel leng a tiin a hlo avangin hmar lamah chuanin milim te a lo din ve a. Jerusalem kai kal leh ngai tawh lo turin Jeroboama chuanin Pathian biak ai milem biakna chu a lo promote ta a nih chu Israel ramah chuan. Chutih velah chuanin Israel hmar lama lal zawng zawng te chu Bible-ah hian mi tha mumal hmuh tur an awm lo a ni. Tunah chuanin BC 793 vel kan thleng tawh a. Tunah chuan chu hmar lama lal chu Jeroboama pahnihna kan rawn thleng ta a ni. Hmar lamah khanin kum engemaw zat chu Suria ram khanin chung chung Israel mite chu a awh bet tlat avangin a rap bet tlat a. An ri thei a, milem biaknaah te an duh duh danin an hruai lut a. Nimahsela, hetih hunah hi chuanin, Jeroboama pahnihna hunah hi chuanin Israel ram hi an hun naih tawh zawng zawnga ralmuanna hun ber a ni tih te pawhin sawi ta ila kan sawi sual lo ang. Engvang nge tih chuan anmahni awp bet thin Suria ram khan buaina a tawk tlat mai a ni. Suria ram chuanin pawn lam indo ai mah khanin ram chhunga buaina kha chinfel tur a ngah lutuk a, a ramah khanin Kawl tawng an sawi dawn chuan Tawhlai a awm a ni. Revolution kha a awm avangin chumi chinfel a tumna avang chuanin a chak lo ta telh telh a, chutih lai tak chuanin Lal Jeroboama pahnihna ina a lo enkawl, a lo kaihhruai Israel chuanin chan tha an lo chang ve a, Israel chu a lo par vul leh ta fak mai a, ralmuang takin thlamuang takin an awm thei ta a ni. Chutih lai chuan Suria ramah chuanin ṭam te tla a, hri te a len avangin Pathian anchhia an tawk ah a inngai a, Israel ram pawh chu an va buaipui hlei thei lo a ni. Hetiang hian kan Bible chuan a sawi a, Lalte pahnihna bung 14 chang 23 ah, Juda lal Johasa fapa Amazia kum 15 a lal kum chuan Israel lal Johasa fapa Jeroboam chu Samari khuaah a lal tan a, Samari khua chu Jerusalem hmar lamah a ni kha maw? Kum 41 a lal a. Tin, Lalpa min hmuah thil tha lo tak a ti thin a, Israel-te thil tisual tihsual tirtu Nebada fapa Jeroboama sualna zawng zawng kha kalsan reng a nei lo va. A sual tho a ni. A ram chuanin malsawmna tam tak dawng mah se he lal hian kawng tha a pan chuang lo a ni. Tichuan engte nge a tih tih chuan Israel ram ni thin Hamath kalkhan atanga tuipui thi inkar ramte chu a la kir a, chu chu a chhiah loh Getefera mi Amitai fapa Zawlnei ka Lalpa Israel-te Pathianin a sawi kha a ni a ni. Chu Israel ram a rawn than than that leh dan chu an ramri te chu an rawn zauh leh a nih chu. Hetih hun lai hian tiang hian Israel ram ri chu he ti lai Assyria, Suria, bul thleng hianin an va zauh leh a, an hausa a, an ral muang a, tiang hianin an chhek in an buh khawlna ni tur awm tak a ni. Tiang te pawh hi kan hmu thei a. Chu chu an nun nawmzia leh awm nawmzia sawifiah nan hetiang hian Bible chuan a sawi a. Saingo inah te an awm a, Israel mite chu Saingo khumah te an mu a, zuno lian pui pui an dawm a, hriak rimtui te a inchuh thin a nih chu. Hei hi entirna thu a ni miah lo. Chutiang ang khawpa an awm nawm lai chuanin He thu hi Pathianin a rawn sawi dawn a ni. Israel-te nun chu han ngaihtuah ta ila, sumdawnna lamah an tha em em a, tin sakhuana lamah pawh inkhawmte kha an tam lutuk a ni. Bethel-ah te inkhawm ho thin a, inkhawm an tha a, thawhlawm te pawh an pe tha a. Nimahsela, thil chiang lo a awm tlat mai a ni. Hetih lai Israel te hi han kal ta ila, tunlai in tha maw? va ti ila Israel te khanin, E, kan tha lutuk, Pathianin mal min sawm a hei, kan sumdawnna pawh a kal thluang khawp mai. Kan fate pawh an dam hrisel a, kan ram pawh a ral muang a, kan inte hian an en chhin teuh. Tiang hi a ngaihtuah pawh kan ngaihtuah ngai lo an tih ka ring a ni hetih lai hian. Hetih lai hian Israel te hian anmahniah khan that lohna reng reng awm niin an rin ka ring miah lo. Engvang nge nih chuanin hmuh theih khawih theih khan malsawmna an dawng tam lutuk a, chu chu Pathian kha an chungah a lungawi niin an ring tlat a ni. Tukinah khan kan sawi tawh a, a chang chuanin nun nawm lutuk hi hmasawnna min ti thuan awptu a ni a ni. Hei ngaihtuah chin teuh, kan chawlhni serh danah te pawh hei hian tam tak chu nghawng a nei niin ka hria. Tuna chawlhnia buai miah lo te hi tam tak chu chawlhnia buai a na na chan ngai te ai hian kan serh tha lo zawk. Mi in a hna nena a lo thlak lai khan keini chuan nuam takin kan lo serh thei a mahse kan duh duh kan ti ve thung a ni. Indiana ka sawi tawh a, chawlhni te pawh hi holiday a ni tawh lo, holiday a ni tawh a ni tam tak tan chuan. Chu dinhmun chu Israel te hianin an tawng mek a, Pawn lamah chuan an hlawhtling lutuk a, Hma an sawn nasa khawp mai mahse chhungrilah erawh an tawih ru tlat mai a, lehlam tak an sawi dawn chuan an thianghlim lo a ni Israel mite kha. Chu chu Zawlnei Amosa chu Pathianin a tir ta tlat mai a ni chung mite va zilh tur chuan. Tichuan Pathian thu chu tiang hian a va sawi a. Inkut te hian mi ngaih a ka ning ta e. Inkhawmpui ursum te ka lawm hek lo a ti nih chu. Vawiah hianin ka inkhawmpui hi Pathianin a lawm lo ang tih khan hlauhawm ve tur u. Israel te fa, Israel fate ang mai hi kan lo ni ang a. Hetia kum hnih dang a vawi khat kan tih te pawh hi Pathian hian a lo ning dah ang e tih hi a van hlauhawm em tur u. Engvang nge nih chuanin an chhungril kha a tawih chhe tlat a ni. Kan Pathian hianin i inkhawmpui hi ka ning min rawn ti ta thut se engtin nge kan awm tak ang le turu vawiin a lo kal te hi. Engtin nge kan insiam that ang? Enge a nih chuan engvang nge Pathian chuan chutia a sawina chhan chu? Enge an sualna chu niang le? A hmasa bung nih sang rukah chuan tiang hian a sawi a ni. Lalpa chuan heti hian a ti, Israel bawhchhiatna pathum avangin a ni, pali avangin a hremna chu ka ti reh lovang. Tangka ruaha mi fel an hral avang leh pheikhawk bun khata tlachham an hral avangin mi retheite lu chunga vaivut tak ngial pawh an it a, pachhia te an ruksak a, pa leh a fapa chuan Nula pakhat an zen ṭawm a, ka hming thianghlim an ti bawlhhlawh a ni, a ti ni chu. Israel te dinhmun kha pawn lamah chuanin an hausa a, an nei nung a, an ral muang a, mahse chhungrilah erawh chuanin an ṭawp a, an bawlhhlawh a, milem biakna kha an pai tel tlat a ni an nun chhungrilah khan. Chu chu ni zawlna in Pathian thu nena a rawn zirna chhan chu. Kan Pathian thu kan zir chuanin Torah khanin Pathianin thil pathum chauh ti turin Israel te kha a lo hrilh lawk a, chu chu enge tih chuanin Hmeithai te inhnehchhiah tur ni lo a, nu leh pa nei lo te fahrah te in enkawl tur a nia, tichuanin Mikhual te in lo lawm thin tur a ni, a ti a ni. Tawngkam dang tak an sawi dawn chuan refugee te pawh kha in lo welcome thin tur a ni, a ti chu thil pathum a sawi a nih chu. Mahse chutia Pathian e ti tur a tih chu an ti tawh lo a, chu chu Pathian ngaihah chuan sual lian tak a ni a ni. A nei a te khan an neih pung telh telh a, mahse chu an neih punna chu a nei lo a te rah beh nan an hmang a ni. Tawngkam dang tak an sawi dawn chuan Israel Kohhran buaina hi Kohhran pawn lam a ni lo. Kohhran chhunga mi nei nungte avanga buai an ni a ni hei hi. A nihna nei ten. an enkawl that loh avangin ram chhungah buaina a tawk tlat mai a ni chu. Pawl kua ka kal laiin kan zirtirtu pakhat ina thawnthu min hrilh hi ka la hre reng a. Enge min hrilh tih chuan ṭumkhat chu sikulah hian sikul pakhatah kan sikula nungchang ṭha ber lawmman kan pe dawn an ti a. Tichuanin chutiang sawi chuanin a bik takin lehkha thiam deuh te chuan keimah ngei hian chu lawmman chu ka dawng dawn a ni, an lo inti ru a, an lo nghak hlel a, an lo phur ru a ni. Tichuanin a neinung deuh te chu an nu leh an pa te chuan ka fapa ngei hian chu chu a dawng dawn alawm an lo ti a. He sikulah hian sum tam tak te pawh kan thawh tawh a, he sikul hma lo sawn theihna turin classroom ah te pawh eng emaw te kan lei sak tawh a, chuvang chuan nungchang tha ber hi chu kan fapa in a phu tlat mai tih te pawh an lo ni awm a ni, awm ni awm a ni. Nimahsela ni chuan han puang ta a, an zirtirtu chuanin an awih loh leh an rin loh deuh mai. Mi rethei tak chhungkua atanga lo sei lian lehkha pawh thiam viau lem lo chuan chu lawmman chu a dawng ta tlat mai a ni. Engvang nge tih an sawi chian chuanin chu naupang chuanin ruah sur karah an sikul lei chin chu amahin a lo siam ngat ngat mai tih zirtirtuin a hmuh chuan chu mi chuan a phu a ni a ti a ni. A chang chuanin kan tih that avang te hianin kan sawi tawng khan tukinah malsawmna te hi kan tih that avanga dawngah te kan ngai thin ni turu. He malsawmna te pawh hi ka tih that em avang lam ka dawn tih a lo in ngai a, kan thil tih lo chhuan te pawh kha a awl khawp mai. Mahse Pathian erawh chuan an chhung lam kha a en tlat bawk si a ni. Kan zingah hianin tu hian nge Isua Krista nungchang ang nei emaw, tu hian nge Isua Krista nungchang ang nei hnaih ber tih hi thlang dawn ta ila tunge kan thlan ang le kan zingah hian? Tunge kan thlan ang? Bible chhiar chhuak tam tawh, tam ber tawhin a dawng dawn nge? A nih loh le, a tawngtai tam tak leh rei tak taka tawngtai a tawngtai zawng pawh Bible chang tam tak chham tel thin khan a dawng dawn nge? A nih loh le, kar tina inkhawm thin a, Tartin Sabbath ah te chuanin kan zirlai Pathian thu zawng zawng te pawh entawn lo a, mi hma sawi thin khan chu chu dawng dawn nge? A nih loh leh zawlnei bu chuti zat chu chhiar zo tawh khan a dawng dawn nge? Ru. A nih loh leh rawngbawlnaah chuan kum chuti zat ka bawl tawh a, rawngbawlna hian ka buai lutuk alawm tih chuan a dawng dawn nge? Tiang hianin Brenna Manning-a chuan tiang hian a lo sawi a, Isua Krista ang bertu chu khawngaihna a a thenawm khawveng te, harsatna tawk mek te a lo tawrhpui ve a, chutiang mite tana nun hlantute chu Isua Krista nungchang ang putute an ni, a lo ti nih chu. Israel mite khanin an nun chu a kal tluang pur a, sakhuana lamah pawh hma an sawn a, mahse chhungrilah erawh Isua Krista anna an nei tlat lo a ni. Keini pawh hianin tam tak chuanin Farisaite ang mai tawh khan Thil tha tih chu a tha a ni tih kan hria, kan thenawm khawveng te hmangaihin chu a tha a ni tih pawh kan hria mahse a chang chuan option ang chauh hian kan dah a ni. A changin a mawi tawkin kan ti ve ang, a changin mite hmuhah kan ti ve ang, a changin kan AYF activity tan kan ti ve ang. A chang chauhin ni kan tih turu. Mahse mi chunga kan tih hi khawvel tawp rorel a nia chuan mi chunga kan tih dan a zir hian Pathianin ro a rel dawn a ni. Keini chu mi hma te kan tha thin a turu. Pa tam tak Kohhran upa pawh ni mahse an fapa te nena chen dun thei lo te hi i lo hmu tawh ngai em? Ka hmu tawh thin a ni. Kohhranah chuan a zaidam a, mi hmaah chuan mi hmaah chuan Pathian tute a sawi dur dur a mahse a fapa erawh chuan inah pawh awm ngam lo. Mite hmaah chuan zaidam deuh ni si mahse mahni nupui leh mahni pasal te chunga vin tak tak te hi lo hmu ngai. Chu chu ni chhungril lam i siam a ngaihna chhan chu tiru mi te ber te chunga i tih kha Pathianin chumi hmang chuanin ro a rel dawn ni. Chu chu Mathai bung 25 khan tiang hian a lo sawi a. Chumi hunah chuan lal ber chuan a ding lama mite hnenah chuan, Ka pa vo bik te u lo kal ula, khawvel siam tan tirh ata in tana ram buatsaih chu chang rawh u. Ka ril aṭamin nangnin ei tur min mi pe a, nangnin ei tur mi pe a, ka tui a halin in tur mi pe a, mikhual ka niin mi thleng a, saruak ka niin puan mi sintir a, ka dam loin mi kan a. Tan ina ka awmin ka hnenah in lo kal si a, a la ti ang. Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Heng, ka unau te ber zinga mi pakhat chunga in tih chu ka chunga ti in ni tiin a la chhang a ti a ni. Chu mihring te hi hei ngaihtuah chin ila keini chu tiam chen nei kan nia ni mihring hi. Kan hriat pawh hian chen a nei a. Kan hmangaihna pawh hian chen a nei tlat a ni. Tiang chin kha kan nei tlat a ni. Entir nan mai mai, niminah khanin kan member pakhat chu a boral leh thu min rawn hrilh a. Kan member zingah pawh ni chu vawi thum vel chauh ka la hmu a ni. Ka hmuh tam lo vangin ka tawrh dan pawh kha a nep deuh a ni. Tichuanin entir nan mai mai, ka lei zawn te, ka thisen zawmpui te lo boral ta se, niminah khan khatiang hunah khan kha chanchin kha hria se, ka dang vek ang ka ring. Chu chu ni, kan hmangaih mawtna pawh hian tiam chen a nei a, mahse Isua Krista erawh chuanin ka lei zawn te an thi a, ka tuar ang bawk tur khan Muslim pa a boral pawn a tuar dan kha in ang reng a ni. Chu chu kan Pathian a ni tlat. Chu ka ina ka nel vak lem loh pawh a boral lai khan ka nel deuh ka thianpa boral laia a a tawrh leh tawrh a tawrh dan kha a inang tlat mai a ni. Chu chu ni Isua chuanin he mi te ber te chunga i tih hi ka chunga ti i ni a la ti dawn a nih chu. Vanah hian keini chu that te pawh that kan chhuahna chu kan chunga tha te chunga a tlangpuiin kan chhuah a ni tiru. Kan zawt chin ang cheu a, mahni veng theuh a kan thenawm in pakhat pahnih pathum vel tal an hming tal hria kan awm em? Kan kawtah khian mi engzang nge awm tih te kan hria em? A te ber te chunga i tih hi Pathianin ka chunga i ti a ni a la ti dawn a ni chumi ni ah chuan. Option angin kan hmang thin a, mi puih te pawh hi. Mihring te hi kan han mak zia chu maw? Mi tha kan tih te pawh hi maw? Kan ngaihdan ang min tawngpuitu mai mai lo mi tha kan lo ti a, a tam zawk hi chuan. Kan kawm ngaihzawng te pawh hi ka thusawi min pawmpuitu hi kawm nuam kan ti a. Mahse mi tha chu mi tha an ni mai, an pawm emaw pawm lo emaw. Kan chhungte chungah chuan thatna te kan chhuah ṭihna, miin ka inhlat deuh tawh chuan harsatna a lo tawh khan kan tuar tak tak thei tawh lo. Chu chu kan mihring mi zia chu a nia, mahse Pathian erawh chuan mi tinte an thih leh an nat apiang khan ang khatin a lo tuar a ni. Chu rilru chu nei turin min sawm a nih chu. Israel mite kha chuanin an nei thei lo a, chutiang anga sualna chu keini pawhin kan nei lo ve a ngai a ni. Tawngkam dang tak an sawi dawn chuanin sakhuana lama baih vak aiin sakhuana huang pawn lam thleng phak Pathian duhzawng nun hi Pathian a duhzawng. Israel te hun lai khan Pathian kha engti maw tih kha in fate hi in inah te zirtir thin ula, in thut lai te, in din lai pawhin zirtir thin ula tih khan rinna kha biakinn chhunga khar khum atan Pathian in lo ti lo reng reng. Rinna kha a pen chhuak ngei ngei tur a ni. Chu rinna chuanin i hnathawhna kha a thleng phak a ngai. Indiana hnathawk ho tam tak kha. Chu i chanchin tha hriat chuanin Indinai Amazon building a thlen phak a ngai a ni. Kohhran a tha viau si, hnathawhpui hreawm deuh si a har lutuk. Chutiang chu Pathianin a duh lo a ni. Israel te pawn lam lan dan kha tha hle mahse chhung lamah khanin natna an vei tlat mai a ni. Hei lo hmu ngaiin ka hre lo a, thenkhat hi chu hrisel hmel deuh si mahse natna nei tlat hi i lo hmu ngai. Tiang hian doctor te chuan an zir a, thisen sang hi ti natna zawng zawngah hianin silent killer hriat miah lo mi thattu a sang berah an ngai a, chu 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 chuanin hun eng emaw zat hun rei tak chhung chu hriat miah lo mi tam tak te an thih phahna chhan a nia ni. Tam tak chuanin thisen sang an nei tih kha a inhre miah lo a. Mahse chutih lai chuanin an thin te, an thluak te, an kal te a lo ti chhia a, an thi thin a ni, an ti a ni. Chutiang chiah chuanin nang leh kei hian dam ang takin kan lang ang a, tiraw? Nitin hna te kan kal ang a, kan hlim a, kan nui a, kan ei a, kan bar a, kan in a, Mahse, kan chhungrilah hian natna kan nei lo ang tih sawi theih miah lo a ni. Cancer te pawh hi hun rei tak chhung, thla tam tak chhung, kum tam tak chhung hriat loin a awm thei an ti tlat a ni. Tawngkam dang taka sawi dawn chuanin Israel te khanin thlarau lamah thisen sang natna benvawn an lo vei tihna a ni chu. Chu chu Pathian mithmuhah chuanin a ṭawk lutuk a, chu chu an siam ṭhat phawt a ngai a ni. Chumi hrilh tur chuan Amosa kha Israel te kha dam lo anga an lan vang ni loin an dam lo a ni tih a inhriat loh avangin Pathianin a thawn zawk a ni. Dam lo anga i lan vang ni loin dam lo a ni tih i inhriat loh vang zawkin Koiniah hianin he Pathian thawk tura inpaihna hi thu hi Pathianin sawi turin min rawn sawm a nih chu. Tha i lo inti viau maithei. Mahse chhungril lam kha in en chian a ngai a, nangmah khanin thlarau lam thisen sang te i lo nei ve em tih kha in en turin ka sawm duh che. Chuvang chuanin kan sang thlang kha, Aw Israel, i chungah thil tha lo ka ti dawn, ka tih ngei dawn avangin, Aw Israel, i Pathian tawk turin inpaih rawh, a ti a ni. Heti lai thu hi rorelna tawngkam dang dang an sawi dawn chuanin i chungah Pathian ro a la rel dawn a ni tih kha a rawn sawi a, mahse rorelna chu chanchin lawmawm leh thu lawmawm a ni. Tute tan nge? Mi felte tan. Mi felte tan chuanin chanchin lawmawm a ni dawn a ni. Engvang nge tih chuanin rorelna hi hei hi Vokhanna kan tih hi thil hlauhawm deuh, hlauhawm ang deuhin lang mah se hei hi hmangaihna aw tho tho a ni. Engvang nge nih chuan Pathianin sim turin a sawm a ni Israel fate kha. Chung thil tihna laka ta chu. Chuvang chuanin Bunglia ringawt hianin ka lam in la hawi duh chuang si lo a tih hi vawi nga a lo sawi a nih chu. He kan changvawn kan thlen hma hian ka lam an la hawi duh chuang lo, ka lam in hawi duh chuang si lo tiin Pathian chuanin a lo sawm ngat ngat a, an sim kha a duh a nih chu. Vawiah pawh hianin Pathian tawk tura kan rawn sawmna cheu hi hmangaihna aw a ni tih hi inhriatthiam atan ka duh a ni. Pathianin a lam a hawi leh turin a sawm cheu a nih chu. Nang leh kei pawh hian chu rorelna chu kan lam a chhawn ve dawn. I sim loh chuan chu Pathian ro rorelna chu kan hmachhawn dawn a ni. A nih chuan engtin nge kan hmachhawn ang chu Pathian rorelna chu? Israel te thil sual tih ang kha engtin nge kan pumpelh thei ang, kan tih ve loh thei ang? Kan chang thlanah khan tiang hian a sawi a. Mi zawng zawng nena inremna leh thianghlimna um rawh u, chumi thianghlimna lovin tuman Lalpa an hmu lovang, a ti a ni. Vawiinah hianin thianghlim tura ka rawn sawi hi a awmam lo viau ti lo maw? Heti he hmun a rawn sawi hi kan ha te var a turu, kan hrisel hmel lawm sia, Adventist ho phei chu. Kan hna te pawh kan tluang a ni turu Pathian zarah. Kan fate pawn an sikul kaina te an kai tha a, a then phei chu sikul kai man pawh pek ngai lem loin sikul te an kai thei a. Chutiang te kan ngaihtuah chuanin vawiah hian enge kan intih thianghlimna tur awm chuang ang? Vawiah hian enge sim tur kan neih chuan Pathian hian kan chungah lawm hliah hliah ni mai lo maw? True. Mahse ni hnuhnungah chuan tiang hian kan Bible chuan a sawi a ni. Thupuanah chuanin, Lal thutthleng var ropui tak leh a chunga thu ka hmu a, a hma ata lei leh van an tlan bo a, hmuh tur an awm tawh lo. Chu mite chuanin Pathian rorel tura lo kal tura chu chumi laka ta chu min hliah ru, min hliah run tih an tawngtai a ni. Chu rorelna niah chuanin chutiang anga au leh Pathian hnena tawngtai leh ngaihdam dil an awm dawn. Engvang nge Pathian chu a sual vang em mi niang? Enge Pathian hmel hmuh chu enge pawina tur awm? Pathian chu a van sual awm ve nih chuan a ni lo a ni. Pathian kha a sual vangin an tlan chhia a ni lo. Mosia hnenah khan engtinge Mosia khan Mosia khan Pathian hnenah i hmel min hmuh tir rawh tia Pathian chuanin Ka hmel i hmuh chuan ka that ang che ti miah lo engtinge tih kha. Ka hmel i hmuh chuanin i dam zo dawn lo a ti a ni. Engvang erawh chuan Pathian kha a thianghlim lutuk a, a nihna kha a thianghlim lutuk a, Pathian awmnaah chuanin bawlhhlawhna hian hmun a chang thei lo a ni. Chuvang chuanin nang leh kei hi chu rorel a ni, hmatawng tur leh hmachhawn tur chuan kan thianghlim a ngai tihna a nih chu. Kan thianghlim a ngai. Engtin nge kan intih thianghlim ang? Kan thianghlim bawk sia kan ngaihdan a. Kan tha bawk si. Chumi a tih dan tur hrechiang tur chuan Hebrai bung 12 chang khat atangin kan kal leh dawn a. Chutih chuan chhungpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avangin Min ti nawk thei apiang leh sual min ti buai thin te chu hlipin kan hma intlansiakna ah hian chhel takin i tlan zel ang u, a ti a ni. Tah hianin bung 11 kan en chuanin, Hebrai bung 11 ah chuanin rinna in mi mi tam takin he khawvel thil zawng zawng te an lo kalsan a, van ram chu ram thupna chu eh ram lina kan ti zawng zawk aini tan chuan an lo beisei a, tih retheih te an lo tuar a Isua Krista hming avangin. Chung mite zawhah chuan chuti chuan a rawn ti ta chiah a nih chu a ziaktu chuanin. Tunah chuan engtin maw sawi kha kan a rawn ti tawh, first person plural kha a rawn hmang a ni. Awmzia chu he thu hi keimahni ta tur a ni ve tawh tihna a nih chu. Bung 11 ah chuan chung mite chuan chu chuan rinawmna avangin Pathian tan an lo inpe tawh a, keini pawh hianin chutianga ti ve tur chuanin he intlansiakna hian chhel takin i tlan zel ang u a ti a ni. Heti lai hianin heti laia min ti buai thintu tih hi a Greek ah khan onkos tih tawngkam a lo hmang a, chu chu weight tih te an lo thil rit tih te an lo a lo let a, a thenah chuanin A, enge ka tiang i mihring thau tiin a lo sawi a ni. Kan thau chuan engtin nge kan awm? Kan tlan thei lo a ni tiru. Hei hi intlansiakna nen rawn teh khin chuanin intlansiakna tel thin te chuan in fit tur chuan engtin nge an tih thin kha an weight te an lo loss thin a ni tiru. Thlarau lamah i in fit a ngai a ni chu. Tawngkam dang tak an sawi dawn chuan. Tukinah khan gym kal chungchang te kan sawi tawh a, kar khat a ni khat chauh kalin gym ah a sek theih loh. Thlarau lamah pawh kar khat ah vawi khat chauh Pathian biakin a i kal chuan chumi ni ah chauh Pathian i biak chuan i sek thei dawn lo. Nitin i tih ve ngat ngat, i tlan zel ang u tih hi present tense a ni. I tlan zeuh zeuh ang u tih a ni miah lo. I tlan zel ang u tih kha. A ni mai a ni. Chuvang chuanin kan thau te hemi kan tlan theih lohna tura keimahni awm zawng zawng kha chu hlip turin min sawm a nih chu. Chu sual chu enge niang le? Chu sual chu enge niang le? Engvang nge tih chuanin awk hnawk a i awm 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 reng chung siin i tlan thei dawn lo, i tlan rei thei dawn lo, i intum ve thin vanga a thui thei dawn lo hei marathon a ni hei sprint a ni lo. Thlarau lam marathon kan tlan mek a ni tunah hian. Chu sualna chu enge niang le? Chu chu. Chapona em ni? Ka hre lo. Thatchhiatna em ni? Ka hre lo. Nangmah khan i inhre ber a ni. Chu i sualna chu. Tunah hian Pathian vanram lam pan thei tir lo tur che awk nawk tu che a awm a ni tih kha i nunah khan i hria a, kei pawn ka inhria a, chu chu Pathianin a la hre chiang leh zawk zual zawk che a. Tuna ka sawi lai pawhin Thlarau Thianghlimin i hnenah thu sawi ta ring a ni. A khawi kha nge i hlih thlak ngai ang le? Chu intlansiakna tlan ve thei tur chuan i khawi lai nun kha nge i hlih thlak ngai ang? I thil en thin em mi niang? Isua Krista hian thil thil zawng zawng chu tiang thil zawng zawng te chu hlip thla tura min sawmna hi Phurrit min pek a duh vang a ni lo, min hmangaihna avangin min sawm zawk a ni. He sawmna hi hmangaihna a ni. Israel fate ang khanin keini pawh hian kan chhung lam hi kan siam that a ngai a ni. Tiang hian Ty Gibson-a chuan lo sawi a, The best place to hide from God is in religion a ti ni chu. He thu hi ril deuh mai niin ka hria. Pathian hnen atanga birukna hmun tha ber chu sakhuana hi a ni tih. A chang chuanin ringtu tam tak Adventist te pawh hi keimahni leh keimahni kan inbum niin ka hria a ni. Kan thawmhnaw hak te a mawi a. Hei sap kohhranah khan thawk ve a hming phei a hmingin a sap ho hian kan kawr hak ang hian lo ha teh reng lo keini ho hian kan lo ha nasa zawk a ni. A tha nge tha lo chu ka hre chuang lo chu chu. Mahse vawiina kan sawi chu a chhungril lam zawk kha a ni kan sawi chu turu. Mahni leh mahni kan inbum a, thlarau lama thisen sang vei reng chung siin damdawi kan ei lui a, chu natna chu kan hmet bet lui thin ni turu. Mahse, kan dam tak tak em? Kan dam tak tak lo. A natna kha a lang lo mai mai a ni. Erawh, chutia natna hmet bet tur sawi nge kan tih? Sakhuana te kan tel a, Kohhran thil tihah te kan tel a, mahse, a chhungril kha i siam tha a nih si loh chuanin Pathian hianin ka ning tawh che min ti ve dawn ni chu. Mizote phei chuanin sakhuana kan hmuh dan hi a lo dang lutuk ni hian ka hria ka ring telh telh a ni. Sakhuana hi kan hmang nasa lutuk, mi mi rinhlawh nan te kan hmang a ni chu. Mi zah kai nan te kan hmang a ni chu. Tlangval thenkhat phei chuan nupui zawn nan te an hmang a ni. Malaysia kan awm lai nu pakhat hian fa pathum a nei a, engvang nge in pa nen hian inneih an tia, Bible a keng a, a inkhawm zia a tia, fa pathum an nei a inthen leh daih a ni, a inkhawm tawh miah lo a inthen hnu chuan. Sakhuana hi kan hmang a ni turu. Kohhranah chuan kan rinawm viau mai thei, Kohhran chungah chuanin cheng khat pawh kan ei ru phal lo mahse kan hnathawhna erawh chuan a tam deuh hlek a mi han dil te pawh kha kan harsat lem lo. Kohhran mite leh kan mi bul hnai te chungah chuan kan tha em em mahse kan hnathawhna mi hrang te hnenah chuan kan tha viau lem lo. Hnathawhna phei chuan maw kan nungchang hi that loh chuan a har tawh lutuk mi thinlung hle hi. Engvang nge chuan maw nickname an lo pe vek tawh cheu khatia i awm khan. Mizo ho phei chu kan hrat lutuk tiraw. U Trawki te an lo intih hman a hnathawhna that chhiat deuh chuan tawng tam si an lo intih. Chanchin tha kan tih chu kan kalna hmun apiangah Khawvel entu kan nia kan bula awm nuam an tih a ngai. Mi hrang daih te pawn. Chuvang chuan keini tan chuan he sakhuana ngei pawh hi keini tan chuan ongkos phurrit a ni thei tlat a ni. Engvang nge he hmunah hian vawiinah hian i lo kal? Mahnia Malaysia ka va zin a, hmun pakhatah ka va inkhawm a, tum loh deuhin. Tichuan hnungah chuan ka thu a, ka inkhawm lai chuanin a a tawp thleng khanin pa pakhat hi a kilah lo thu ve ran mai a, engmah ti miah lo in inkhawm chhung zawng kha. Kan bang ka thianpa hnenah chuan enge kha kha a ni kha, enge awmzia kha tia lo thut ve a ka ti a, chairman a nia a ti a ni. Ani chuan chairman nih chuan thut zel tur a ni maw amah khan ka ti a. Engmah a ti lo. Mahse zah kai chakna te chu chu a zah kai duh vang a ni nge ni lo kha ka rawn sawi kher lo mahse idea ka rawn sawi a ni chu. Israel te khanin kan hausa a, kan nei nung a, kan nun a nuam a Pathianin mal min sawm a, Sabbath te pawh kan serh tha hei, engvangin nge he ka inchim hi enge ngai chuang an tih ka ring kha mi tum kha. Adventist te pawh hei a chang chuan chutianga kan tih chu ka ring tlat a ni. Sabbath kan serh tha a, thutak ka hria a, baptisma ka chang tawh a, sawma pakhat pawh tha takin ka pe a, Sermon te pawh ka ngaithla thin a, a tul phei chuan ka sermon thin a ni. Chuvang chuanin Pathian hi hmu turin ka inring tawh kan lo ti mai thei. Mahse zainah hian in scan, eh vawilah hian in scan nawn leh turin ka sawm duh che a ni. Sakhaw mi ang viau a lang siin thlarau lam takah khan i lo la inring lo reng thei a nih chu. A chang phei chuan Adventist te hian kan hmangaihna te hi a speed kan ti chak deuhin ka hria. Khawvel tawp a hnai tawh hei sawi zawh vat vat a ngai kan tia kan ti zung zung a tawh Sabbath thu te pawh hi bur hi a rawn theh dawn mi. Ti hian kan rawn theh zung zung mai a, hei kha kha Sabbath a ni lo serh rawh kan tia. Kan pe zung zung a ni turu. Mahse, Naomi leh Ruth-i chanchin khan han han chhiar thin teh. Ruth-i khanin, I kalna chuan ka kal nga, i thihna ka thiang a, a tih theihna tur kha kum engzat nge kha mi inkarah khan tla kha kum sawm a ni. Kan Chesapeake Conference President chuan hria se phur lo ngawt ang kha ka chim. Mahse, chu chu hmangaihna dik a ni tlat. Chu hmangaihna chuanin mite rinna a hneh anga a tawpah chuan ka zui duh che a rawn ti mai dawn. Chu chu Isua Krista method, Isua Krista rawngbâwl dan a ni. Misualte bulah a awm a, misualte zingah a cheng a, misualte bulah a mu a, misualte zingah a ei tlat a ni. Misualte laka ta kha Isua kha a inla hrang ngai lo hrim hrim. Adventist te in lo ngaihtuah ngai em ka hre lo. Adventist a nih rei pauh leh kohhran dang thian nei tlem deuh deuh thin a rei chuan. Evangelistic series nei dawn pawn thian sawm tur kha an vang rat dawn ni tunah chuan. He thu dik hria ka intihna hianin midangte kan hmangaihna tur kawng kha min dal lo se ka ti a ni. Kan hriat poh leh tak takah chuan kan hmangaih telh telh zawk tur a ni. Tiro. A chang chuanin kan thu hrilh kha mi an lo pawm duh loh chuan kan thin te rim a. Niminah khanin Holocaust Museum ah kan va kal leh a, Pastor Rosangpuii te nen vawi khat kan kal tawh a, Pastor Kima te nen. A ennawm ka ti lutuk a, hetah DC ah hian a awm a. Tah chuan thil pakhat ka zir thar a, a thua ka lo hriat tawh a nia mahse a movie ah khan rawn, a video kha rawn play tlat mai a. Martin Luther-a khan a ti, Khati hun lai Juda ho harsa lutuk leh mite an hmusit lutuk kha a chhan chhuah theih chuan Kristian a inlet ang tih kha a ring tlat a ni. Martin Luther-a hi hei mi huaisenah te kan sawi tlangpui a, a dik tho a ni mahse chutia a han chhan chuan Pope hnenah khan a va kal a, he tih duh dan hi min tih tawp sak rawh a va ti a. Juda ho an han zalen chuanin a ti documentary ah khan an sakhuana chuan an rinawm ta telh telh sia. Martin Luther chu a thin a rim a, an synagogue leh an school zawng zawng te hi hal sak vek rawh a ti a ti a ni chu. Chu mi piantharna te kha kan lo teh thin a ni turu. Martin Luther-a pawh khan chutia ka tih chuan a rawn ring ngei ngei ang a ti mahse an rawn tih loh avang chuanin an chungah chuan thin a rim ta tlat mai a ni. Vawiinah hian chutiang anga kan tih ve loh chu a tha a ni. Mite kan hmangaih a ngai. Ang khata kan hmangaih a ngai a ni. Tiang hian Mizo lehkhabu Book of the Year pawh lo dawng tawh thin khan tiang hian a lo sawi a, Pu Lalhmingchhuanga tiin ka hria, a boral tawh nghe nghe tiin ka hria. Tiang hian a sawi a ni. Mizote zingah hian Nikodema an pui hi kan tam vakin a rinawm a rinawm lo. Ka rawn ziak sawl deuh ania. Keini chu a bul tanna laiah kan buai ve lo a, zurui chung pawhin. kan sawi thei kan sawi thei deuh vek. A bul han tan ve a, vanram ticket han nei ve chu duh pawh kan duh a, bul pawh kan tan ngun na rawh e. A kal zelna kawngah hian kan buai thin zawk a ni, Nikodema nen chuan ka en letling hlauh tiin a lo sawi a ni. Mahse, tah hian kei chu Nikodema zawk hi kan niin ka hria a ni. Thudik chu kan hria a, mahse thudik kan hria tih pawh hi a dik a ni, ka pawm a ni. Mahse Isua Krista khan engtin maw a ti kha, I am the way, the truth and the life. The truth a chu Isua a ni. Tak takah chuan Isua ka hriat a ngai tihna a inchhun ang le. Kei chhandam ni tur chuan chu a rorelna ni hmachhawn leh tur chuan Isua i hriat a ngai, Isua ka hriat a ngai a ni. Isua i hre ve tawh em? Isua chu i nunah khan tak takin i lo hmachhawn ve ngai tawh em? I lo tawng ve ngai tawh em Isua nen chuan? A sawi zel a, Kan rinna innghahna bul leh tifamkimtu chu i en tlat ang u. Ani pawhin a hma lawmman awm avang chuan mualphona chu ngainepin Kraws-ah chhel takin a tuar a, Pathian lal thutthleng ding lamah chuan a han thu ta a ni. Chu kan en tur chu Isua Krista chauh a ni. He thianghlimna kawng kan zawhnaah hian kan en tur chu Isua Krista chauh a ni. Fate anga zilhna chu thu kha zilhna cheu thu kha in theihnghilh ta em ni? Ka fa, Lalpa thu nunna chu ngainep suh la, zilhhauna te i awmin nual hek suh. Heng thu te hi a rawn quote nawt leh a ni kha tiraw chu thlung mi a mi. Fa, Pathian fa kan nih chuanin a lawmawm a ni tiru Pathian fa nih chu. Mahse, fa nihna chu thu lawmawm chu mawhphurhna in a rawn kal thin a ni. Kan chhungkuah chuanin ka nu fa ka nih chuan kan chhungkuah khan mawhphurhna ka nei a ni. Chutiang chiah chu in chhungkuah khan i pa fa i nih chuan mawhphurhna i nei a ni. Chu chu thu lawmawm a ni. Kan hna te pawh kan position a sang telh telh chuan mawhphurhna thu lawmawm ni tho mahse kan nei zel a ni. Heti lai zilh a tih te pawh hi a chang chuan tam tak chuanin a a hlauhawm zawng leh a vaw zawng tura inzilh tih te hian kan sawi thin in ka hria. Mahse hi pheidia, phaidia tih kha a nia, Greek ah chuan phaidagogos tih kha an nei a ni. Tawh mi mi hausa te khanin an fate nungchang mawi zirtir tur khan chung phaidagogos te chu an ruai an rawih sak thin a ni. Chuvang chuan Pathianin a min zilh dan hi a thinrim zawng min zilh ni loin nungchang tha instruction nei zawk turin min zilh a ni. Chu tak chu Paula khanin Timothea pahnihna bung thumah khan engtinge a lo sawi tih chuanin Pathian thu hi eng tan nge tha tih kha instruction atan a tha, zilhna atan a tha a ti a ni. Chu nun chhandamna kawng min neih tirtu tu a ni a ti a ni. Pathianin a min zilhna chhan chu, nang leh kei vawiin a min zilhna chhan chu kawng dang tak kan sawi dawn chuanin thianghlimna kan neih theihna turin a ni a ni. Mi zawng zawng nen inremna leh thianghlimna um rawh u, chumi tel lo chuan tuman Lalpa in hmu thei lo. Pathian khawngaihna tuman an tluksan loh nan te inzing ami tibuai leh tibawlhhlawh thei rilru chhia a lo chhuah loh nan te fimkhur ula a ti a nih chu. Keini chuanin thianghlimna hi enge ka han tih chuanin zial zuk lo te, zu in lo te a nih ka ring. Thenkhat tan chuanin ni khata vawi hnih inbual te pawh a ni mai thei ka ru. Mahse tilai thianghlimna tih hi hagiasmos a ti a ni. Awmzia chu set apart, Pathian tana serh hran, Pathian tana inpek lum inpek lum lut tawpna kha, vai vai inhlanna kha chu chu thianghlimna a ti ni chu. Chuvang chuanin chung zial zuk loh te, kan tisa tana thil tha lo, kan hriselna atan tha lo tih te bansan te chu thil tha lutuk a ni. Mahse, thianghlimna dik tak chu chumi piah lam a ni a ni. Chu chu Pathian tana inpek pumhlumna hi thianghlimna a ni chu. Chuvang chuanin vawiah hian i thianghlim lo i nih ni tia i inhriat chuanin Isua Krista hnena kir leh turin ka sawm duh che a ni. Engvang nge nih chuanin min Isua hnaih pauh leh a sual zia a inhmu chiang thin a ni tiro. Chuvang a ni, chu Pathian thianghlim lutuk hmaah chuanin kan mihring mihrinna kha a ngial ang angin a awm thei dawn lo, a awm thei dawn lo. Chumi niah chuan rorel turin rawn kal ta se, Pathian hi hetiang ngawt in kan hmachhawn thei dawn lo a ni. Chutia hmachhawn thei tur chuanin amah kan hriat. a ngai a ni. Thla kal ta khanin Youth Camp kan nei a, kan speaker te khanin kan breakout session ai mah khanin kan worship an thusawi kha a tha in ka hria. A rau ka ti a, ka lawm em em a ni. Tichuanin kan camp neih hma tang tawh khan Pastor pek hi a phur zual deuh bik ni khan ka hria. A thusawi tur te kha group ah khan a rawn thawn vek a, tumah khan kan dil lem chuang lo a, mahse a rawn thawn vek a. Tichuanin camp kan han zo chu kan naupang ho thusawi an lawmthu te kan sawi a, an sawi tam ber nia ka hriat chu Pastor pek ana thusawi kha ka rilruah hian a chang chu chu engtinge Pathian nena relationship hi build hmasa ber tur a ni tih kha an sawi tam ber a ni. Tah chuanin Pastor Peka chuanin a thusawi tur thupui chu rawn thawn a, enge rawn sawi tih chuan dan sawmah lo buai rih suh a ti a ni, a thupui chu. A va pui ve aw ka ti a, kan biakina chuan rawn sawi dawn la enge i sawi dawn tih min hrilh phawt loh chuan ka sawi tir lo ang che ka ti a, ka fiam a. Mahse, Pastor Peka sawi chu relationship i siam that tawh chuan thil dang chu rawn kal vek ang a ti a ni. Chu chu ni, Isua Krista kan hriat a ngai nang leh kei hian. Thianghlim thei tur chuan Isua Krista kan hnaih a ngai a ni. Kan tih loh, kan in loh, kan ei loh kha kan thianghlimna ni loin mahse amah kan hriat chianna chuanin ama nungchang ang kan nunah kan lo nei anga, a hmangaih chu kan lo hmangaih a, huat chu kan huang a, a ten chu kan ten anga, a thianghlimna chu kan thianghlimna a lo ni dawn a ni. Chuvang chuanin vawiah hian Pathian hnena, Isua Krista hnena kir leh turin ka sawm duh cheu a ni. He kohhranah hian eng thu avang pawhin rawn lut ula, thu lawmawmah ka ngai. Mahse, hetiang experience i nei rih lo anih chuan Pathian hnenah kir leh turin ka sawm duh che a ni. Ka u, kan upa ber hi kuva leh beer a lo in zeuh zeuh thin a tun hma chuan ka lawm lo ang reng thei khawp mai a. A ha rawn sen hi chuanin lo ei leh a ni maw ka tia, a nui vur vur thin a. Tin, hun a lo raih chuanin kuva chu ei tawh miah lo a. Thla a lo vei tawh a, beer te pawh chu a lo in ngai tawh lo a, tum khat chu ka zawt ta a ni, kuhva kha i ei tawh lo em mi ka ti a, ei tawh lo e ka ti a, engvang nge ka ti a, Krista panna kailawn lehkhabu kha chhiar a, Pathian hmangaihna kha ka hre chiang lutuk a, ka ei peih tawh lo min ti ni. Chu zawk chu ni turu, a hmangaihna i chian pauh leh thil dang chu a rawn kal vek dawn a ni. A hmangaihna i chiang em? Isua Krista i nei tawh em? Chu thianghlimna tak tak nei tur chuan Isua Krista hnen atang chauhin a rawn luang chhuak thei a ni. Nang leh kai hian Isua Krista Lalthluthleng hma kan hring thita chu thianghlimna chu kan dil thin a ngai a ni. He lem hi Kellogg-a chuan a lo ziak a, The way of life from paradise lost to paradise restored a ti a. Hei hi chhandamna plan chu tiang hian Kellogg-a khan, Doctor Kellogg-a khan a hriatthiam danin a lo ziak a ni. Chhandamna chu dan sawmte tel a ngai a, Isua Krista min tlanna te a ngai a ni a ti a. Nimahsela James White chuanin a ngawi ru a, a mitthi Hei hei hi Secret Society ho logo ang em ei, hei hi paih bo ang u a ti a, ti hian an paih bo ta a ni. The Way of Life, Nunna Kawng tiin a hming pawh an thlak a, mahse kum tam tak a lo rei hnu chuan kan zawnei Ellen G. White chuanin dan sawm kha a ni lo, Isua Krista a ni tiin a rawn thlak a ni. Chu chu The Way of Life tih pawh chu Isua Krista hi nunna kawng a ni, Christ the Way of Life tiin a rawn thlak a nih chu. He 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 lem hi sangkhat zariat 83 khan an ti chhuak a, tichuanin chuta tanga chu chu GC kum sangkhat zariat leh pariat 88 a hma a an tih chhuah a ni. Heti hun lai hian zawlei chu kum 61 a ni tawh a. Chuta tanga a dam chumi hnua a dam chhung zawng kum 26 te chu a nunah enge ka ti ang i a thawh nasat ber kum a hmang a, hemi hnu tang hian kum 61 hnuah chuanin kum 26 a la dam a ni chu. Chung zingah chuanin. Krista pawnna kailawn te, chatuan nghahfak te, malsawmna tlang tih tih te, tin Isua Krista zirtirna lehkhabu tih te kha a rawn ziak ta a nih chu. Kan zawlnei khan a Pathian thu hriat thiam dan pawh kha a rawn chhang chho telh telh a, Pathian hmangaihnaah khan a lo tui ro a ni. A sawi dan phei chuanin Pathian hmangaihna hi sawi ziah sawi chhuah dan pawh ka thiam lo a, ziah chhuah dan pawh ka thiam lo a ti a, chumi vanga a tur ut ut thu te pawh chu a lo sawi a ni. Vawiinah hian chu thianghlimna nei theih tur chuan engtin maw tih tawh kha kan rinna, ka inngahna Pathian Isua Krista chu nang leh kei hian kan en tlat a ngai a ni. Isua i hnaih poh leh a nungchang ang kha i lo nei ve zel dawn tihna a ni. He thu hi han chhiar ta ila Psalm 34 chuan chang 23 ah, Aw Pathian hmun takin mi en chhuak la, ka thinlung i hria ang che, mi fiah la ka ngaihtuahna te hi hria ang che. Tin, keimah hian suahsualna kawng reng reng awm nge awm lo en la, chatuan kawngah chuan mi hruai ang che. He tawngtaina hi a va inngaihtlawm thlakin a van mawi em chu. Vawinia hianin chu suahsualna kawng a awm nge awm lo ka inhriat theihna tur chu he Pathian thu hi ka darthlalang tur a ni a ni. He hmun i rawn kal dawn khan darthlalangah i in en tih ka hria, bathroom ah te pawh vawi tam tak i va kal nawn tih ka hria. Mahse, zing tina i nun thlak thlengtu atana i hman tur hmanraw awm chhun chu he Pathian thu hi a ni. Mite tan chhiar suh. Mite zilh nan te chhiar suh. Mahse, i nunah khan hei hian eng nge a sawi tih kha en la. He thu avang hian Isua Krista hnaih sauh sauh turin ka sawm duh che a. Chu i hnaih sauh sauhna chuan i sualte hriat chhuah tir cheng a, tling lo i nih zia a hriat chhuah tir cheng a, chu chuan Isua i mamawh zia a hriat chhuah tir cheng a, Isua i lo naih leh thin ang a, chumi hnuah chuan thianghlimna dik tak chu i lo tawng thei dawn a ni. Unaute u, hmakar Sabbath-ah Isua'n mi rawn tlawh dawn kan kohhranah ti ta lem tinge kan ti ang? A chhandam turte chu Bible study vawi zah ngai pek tawh tih te ho an mi niang. Sermon engzah nge i sawi tawh tih em mi niang le? Mahse zawhna tur zawk chu heng hi ni turu. Mi rethei te, mi pachhia te i hmang em? I hmelma te i hmang em? Hmeithai te i enkawl ngai ang. Mikhual te hi lo lawm thin ang. Engvang ain chu chu thianghlimna dik tak a ni a ni. Kristian nunna a goal tur chu nang leh keina kan goal tur chu Adventist nih sauh sauh piah lama Kristian dik tak nih kan tum a ngai a ni. Chu chu kan goal a ni a ni. Isua Krista kan en tlat a ngai a ni. Chuvang chuain vawiinah hian he i Pathian tawk tura inpaih rawh tihna hi vokhanna leh intih thaihna chauh a ni lo a, hmangaihna aw a ni tih kha sawi ka duh a ni. Isua hnenah kir leh ila, Isua, i bulah ka lo kir leh, min ti thianghlim rawh, i rilru ang te min neih tir rawh tiin tawngtai turin ka sawm duh chauh ni. Lalpan kan thusawi te mal min sawmsak rawh se.